Pasaltha Zabila Thenriatna Ziaktu Mafaka Khiangte Chutia Pasaltha Sangliana rum tak maia melh a, Malbe cho ngamtu chu Bialpui valte chuan an melh rawn thup mai. An pasaltha chuan engtin tak chhang ang maw tiin an beng an dawh a. Chutia Sangliana lama an mit a fuk thup lai chuan Pasaltha Sangliana chu a rawn nui chhuak hak hak a. I va ti lawmawm ang reng vel e. I huaisen hle bawk ang a. I ralthuam chu han ban ta che le. A ding chang zawk i nih ngat chuan i zalen chiang khawp ang. In lal chawp hian. A, ka rohlu zawng zawng te pawh i va khawm vek dawn nia. Tiin huphurh lo tih hriat zet chuan an nui a. Pasaltha Kap Ruma chu thinur luat vanga sai dar darin a lu lak chem chu an hum nghet chat a. Chutah leh a rana rang mang kheng hian Sangliana chu a inring lo lai nia ngaiin a rawn bawh phut a. Tlangval ho pawn thum hak mai. Mahse eng thil nge lo thleng ta? Mak tih hmel em em a a pum dawmin A hmai si dawn tho a lo chhuk melh runtu Pasaltha Zabila ngei mai chu Kap Ruma chuan thei leh thei lo hian a melh tawk tawk a. Zabila lah chuan, In hahthlak, a hriam lo lam alawm mawle, i la thi lo a nia, tiin a chalah chuan an lo tauh zauh a. A dul ri zawt avanga thi tawh turia ka inngai Pasaltha Kap Ruma chu a harh chhuak zawk mai. Zabila lu chu chhawk hmawk tumin a chem chu an vai leh pawp mai zawng a thaw fua mai a. Mahse, a mi vai ber kher Zabila erawh chu lo thu tung utin a khabe dawm meuh chuan a lo chhoh thlir a. Chutah a kut chuan phe zawkin Pasaltha Kap Ruma ke pha tak chuan a kawl hnam fawng hum lai chuan a an chhu sawk mai le. Kap Ruma chu a ek tuar mai. Chu mai ni lo, a ke chu khai zui vaw vaw lo thei lo va. Chutah rang zet mai hian Zabila chuan um zuiin a ngal charah tak a chem zang lam chuan an khawng leh ta le. A na khat aniang a thu hnawk mai. A ke tawn tawn chu vuanin Kap Ruma chu a then chawk chawk ringawt mai a. En mai pawh khan i beih tham dawn loh ti chian nen. Ka tual pawr ve chiam chiam e te khai ti khang lang a. Haw la, i nupui pawn fen karah zuk biru rawh. I puitlin deuh hunah min cho leh dawn nia. Tia a fa rual deuh thaw Zabilan an tlawh dak awr takah zawng. Kap Ruma tlawm chiang lutuk chuan khu a hawi ngam tawh lo. A maimi chhing ta ringawt mai a. Ngawi teh u, pawi val ka suan hnu khan mi lu ka la khai belh reng reng hleinem le. Ka thian lai bat a pawi sawitu leh a unaute hruai hawn phalsak lotu Laltenawm kha khawi nge kan chan darh mai mai teh ang. Nge nia, nangni ho zingah khan min bei ngam in awm em? Tiin ringtui pasal tha te chu a cho ta. Chu pasal tha tuai tir hmaah chuan tuman ding ngam lo nge ni? Chhahna reng reng a awm lo. Chutah Laibata zawk chu muang chang a rawn pen lutin, A tu hian nge ka pu kha sapui hmah nam lut le? A rawn ti ta ngat mai. Ani chuan pasal tha te en tawh lo. Tlangval ho chu a melh daih tawh mai a. He thil hi ka ti dawn. Tunah ti lo mai la, phuba la turin ka rawn kir leh dawn tho tho va. Inkhua kha ka chhuahsan reng reng hleinem le. A, a tul teh duah lo ve. Taia, lo hnai teh. Tiin a pu fapa neih chhun leh an pang ber chu an hui a. A tu hian mawi pa chu sapui hma nam lut. Kaw rawh, hlau hlek suh. A ti ram ta hmak mai a. Killiana pawh chuan za map lo hian an khawnbawl min fapa chu a kawk ta. Chutah zawng Laibata chuan nui sakin, I ralthuam i chuh ve dawn nge i lu kha i dawh dawn? A'n ti chang bawl mai zawng. Chu tlangval chu hlauhna chuan a man na bawk aniang a khur dawt dawt mai a. Ka, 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 ka ni lo, ka, ka ni lo reng reng, a ti tham tuak mai a. An lal fapa chu kawkin, Amah hian a nih kha nam liam, a ti ta mai a. Lal fapa lah chuan, Enga, Buka, dawtin min puh hlek su aw. A fanui beisei a, a pai ngam si lo nen. A pa chu ngaihtuan ta nih kha, tiin a rawn kawk let ve leh thung a. Ehehe, tia inpanin Laibata te ho chu an lo inkuangkuah then mai. An khawnbawl min fapa leh an lal fapa chu kut lawng chuan thiam zawk niin chuin an innuai ta. An indim lovin tumah chuan hrelh ngamawm hek lo le. An ri sawk sawk mai. A thinlung chuan a ngam zawk vang nge? Thudik tantu lam a nih vang zawk? Lal fapa zawk chuan a ching zawih ta der mai a. Chutah Laibata chuan muang chang a pan hnaiin, Ka pu lu man zawng a to khawp ang aw, tih pah chuan ṭhing ṭhiin khawnbawl min fapa chu a zai ngat hian a hrawkah chuan a zai ta. Chutih laia hmeichhe mang ang thlabar ṭe tung rawn chhuak chu Zabila chuan ngawi turin an hrawk tuar mai zawng a reh nghal dak mai. Chutah Laibata bawk chuan Raltha chu thiang a, tual tha erawh chu sual a ni. Heng zawng zawng hi he lal lak tlak lo hrin chhuah vek hi a ni e, tiin an lalpa bengah chuan an pawt a. I zai ngai taka tha te te a ka dawr lai che khan indah chung nung vel tlat lo la ni tur a nia. Ka pu chu i ral ve zeuh a ngaih hmel e. Tiin an nui lui sak a. A nuih dan lah chu a huat thla la kher bawk a. Lal inchhungah chuan kai zui hmakin Lal thul chu hai a. Hei te hian aw, ka pu chu i khua leh tui a nih vang hrim hrim pawhin han ral ve hrim hrim la, tia thi chu an lek chhuakin khawnbawl min lam chu a pan leh ta. Nangni erawh a nun latu chhungkuai ni bawk a, thah mang vek cheu ka duh a ni. Mahse, zah ngaihna hi ka ngah khawp a, tia inchhungah chuan lut leiin an rohlu a hmuh ang ang chu a rut ta hmiah hmiah mai a. Sawi buai ngamawm hek lo le. Khaile, pasal tha, ka naute hi ka lo va chhuahpui ange. Tia ipte puar lah chung chuan a pen chhuak ta a. Zabila te hoin ringtui khuan chhuahsan nguah nguah lai chuan thinrim tak leh an huatna tilang ngam si lovin ner sak sak chung chuan an lo thlir a. Tlangval ho lah nuam an tiin an hawi sang nasa mai. Chutih laiin ringtui Lalsangkhuma chu a indawm kun ngaih mai a. A vangkhua chu a buai zual dawn chauh tih lanna chu chhungkaw sawm chuangin an buaina chu a remchangah laiin khua chhuahsan tumin an insiam nghal a. Dangngam tur niin a inhre tawh lo nge ni? A ngawi ngul ringawt mai. Tlawm a intiin Zabila te thian dun chu ngaihkhatah a la ngai thei a. A mi huat ber mai pasaltha Sangliana ngawt mai chu a mitthla chuan awmin Tunah chuan a tlawm nawn leh ta. A pasal tha a lo rin ve em em lah chuan ṭik pawh ti ngam tawh si lo. Lam ṭang zawngin va run ve ngawt pawh ni se, zamuang mai ni lo. Chhak ral an nawrpui te beng a thleng a nih vaih chuan chil rawn a hlawh ngei ngei dawn ti a chiang si a. Tunah chuan ṭhut tum luau bak chu tih thei nei tawh lo a ni. A nupui meuh pawhin a an khum ngam ta. Vawi tam ka hrilh tawh che ni lawm ni? Midang zawmpui nei lovin kan awm thei lo. Upain lungpui pawh lungtein a kam ki loh chuan a awm thei lo an lo ti thin a. Kha kha dik asin. I awm dan hi i siam tha lo nih zawngin kei pawh hian ka la chhuahsan ang che. A lo ti fak fak mai sia. Chu chu thu dik tak a ni. Ka la tlai lovang, tian phun sup supin ngaihtuahna thar chu a pu tan ta. Zabila te ho pawh Laibata naute ho nen chuan an khaw lam hawiin bungbawr zet mai chuan an liam a. Pasaltha Sangliana'n, Thlain ngai lo maw? a tihna erawh chu an lo hnial fithla ve thak a. A ngam fa chuan min rawn zui chhin teh se. Zabila thinurna tak tak an hmachhawn tawh dawn alawm, tia nui sang chuan inthlaiin rohluan lak te chu inchhempui an han tum viau tak na a, an ni lam chuan duh ve tlat hek lo le. Lawm taka inchelin bialpui valte nen chuan an inthlir liam ta. Chawma tha zet chu Zabila te ho um zui tum an awm em tiin an nghak a. Mahse, um zui tun neih tak mai loah chuan. Anni ho pawh chu khaw lam pana kirin Pasalṭha Sangliana zet zawng pa nih hi a tlin ṭhin te. Karah zan te riak zak zakin Laibata naute lah an thla ngam siai siai tawh mai a. An pang ber phei chu Zabilan khawmhma chem a siam sak hmang chuan chem vai te a zir ve zak zak reng a. A hmeichhe lam erawh chu nula hre tan ve deuh tawn ni bawk nen an lai chhe ve viau zel mai. Buaina lian tham tawk lovin Zabila te pawh chuan khu an thleng ta. An rohlu lak te chu Laibata nen insem hmakin tunah zawng Laibata chu Zamuang khua nuihzat ngam an vang pharh tawng le. Leido nei lo leh buaina em em tawk lova hmalam pan ve mawp mawpin Zabila te unau leh Laibata te unau za chu an inlawm khawm dial dial a. An thawm pawh a na ve thin hle mai. Laibata naute lah hmel hmai tha tak tia sawi tur ni lem lo mah se, an tlawn tlai chu a tha vei zuah hlawm a. Han thlir zui vang vang pawh hi an hlawh ve phian a ni. Hmaichhanah Zabila farnu hmel that zia an an sawi phawng thin erawh. Thangveli chu a sen ve ap ap thin a. Ani hi zawng patawng hmang thiam tawp Zabuka nupui hmel tha em em mai kha chhun a. A pian to mai bakah a hmel hmai thain thenrual kawm a thiam bawk nen. Hnam sawm kan kai kim em tiin tlangval ho fiamthu duh zual ten inleng an ban phar tir thin a. Chutih karah a pa fuihna chu than lenpuiin Thluak hmang tak chhungkua ni bawk a, tu ber hi nge ngaih mel a, a huat melh deuh bik pawh tumah chuan an hre thei lo. Zan tin mai hian min melh dan kha beisei ka nei sang tlat ti rilru chung hian a inchuang kai tlangval te zawng zawng chu mut hmunah lawm hian an nui vun vun zel mai a. Hmeichhe fing tak lakah hian zawng Mipa ropuina hi a chuai ve tai maw tih mai tur a ni. A hmangaih taka tawn hun erawh chuan Thangveli meuh pawh hian hmangaih melh tak takin a la melh ve mahna le. Furuah tui tlak hun zualpui pawh an kal pel chho tan a. Zabila te pawh Laibata te unau ho nena feh kawng tum zuah nui haw bawk bawkin nula tlangval rual ngang an ni a. Tu dang man ngai bik lo a ni. A chang leh inbeng thawr thawrin nakinah zawng kawng lakah chuan an chawl leh nge nge thin a. Hmun thengthaw nuam zet maiah chuan chawl khawmuangin thlifim chu an inchhem daih tir sang sang a. Midang lo chawl muang ve te nena titi bawrh bawrhin buhte an seng fel ila. Bila, Salian tham beiseiin i liam ang u hmiang. Ti lo sawm mawlh mawlh tawk an awm a, fu ruah tui chu a la hul fel chiah lo nen, vangvat an kai te chu han inthian faiin, tho si vai lauh lauh chungin vangvat sai tial te chuan an han intih thai leh thin a. Nui bawk bawk chunga khaw lam panin Laibata te unau pawh an awmna thler lam hawi chuan an peng fel ta a. Zabila leh Thangveli pawh in lamah chuan inchhawm pheiin tunah chuan an inpawn hmu phak ta. Mahse, Zabila hmahruai lai chu a ding chat mai. An kawt kaia tlangaupa lo vei tuak sek mai chu han thlirin thil fel tawk lo a awm a ni tih a hrethiam a. Eng thil tak chu niang maw tia chak zawk chuan an penin Thangveli pawh chuan a um ve dawr dawr a. Tlangaupa pawhin Zabila te unau a hmuh ve leh chuan lo hui nghalin muangdam deuh ruih hian Zabila chuan, Eng thil nge ni? tiin a chhuk bih run mai a. Tlangau chuan chhoh melh ha chung hian, Lalin hmanhmawh takin hmuh che duh ni. A hmanhmawh thlakin a mang an thlak khawp mai. A bak chu sawi a phal rih lo a ni, tiin a vir vut vut tawh mai a. Lalin lam pan chuan chho nghal nul nulin Zabila pawh inchhungah chuan lutin an intuai fai thuak thuak a. A nu leh farnu hnenah chuan, Kan khawchhung buaina lam thu nih hmel lova, thlamuang deuh khan lo awm teu khai, tiin hmanhmawh tak chuan Lalin panin a liam chho fua fua mai. Ama sangin a kar zau bawk a. A pen khat pawh hlawk tak a ni. Tun hma zawng aiin a sa chu a inphut chho tawh bawk a, a lian khawp mai. Reilotea Lalin chu dai lutin Lal chuan Zabila hnung lam chu a lo thlek ha ha a. Khawiah nge lai bat a? Lo ti ngawtin tlangau chu vir leh nghal vut mai. Ekhai, ka koh theihnghilh daih ni, tiin a tlan chhuak nul a. Zabila chu a pa kiangah thun hmun an remin Laibata te pawh an rawn thleng rang khawp mai. Pasal tha dang te pawh an lo kim thup tawh a. Chutah lal chuan pasal tha te chuan melh kual dan danin, Hei, thu hmanhmawh thlak tak mai. Ka nau Saithangliana hnen atangin ka dawng a. Hei, lamkal te pawh an la thu ve bawk a. Anni hian a rawn kal chhan te an sawi se tha nge? Tiin Mualpherh Valupa leh tlangval pahnihte chu an melh rulh a. Mualpherh Valupa chu muang chang a rawn ding chhuakin, Ni e, Lalin a sawi tak ang khan, keini hi Mualpherh khua leh tui kan ni a. Kan Lalsai Thangliana thu hmanhmawh thlak tak rawn keng kan ni. Kan rawn kal chhung nen ni thum zet mai liam ta. Kan Lalfanu zingtui chawi chu chin hriat loin a bo va. Inhriat angin pasal tha chhawn khauh leh innghahna tlak tak tak hi kan nei lem lo va. Silai lah fung khat teh tlawng kawl kan ni a. Kan lal mang ang lutukin ka u te khuaah tlan ngar ngar ula, a pasal tha te va pun teu tiin min rawn tir a ni. Kan lal fanu bo thu hla erawh chuan kan phak ang tawk chuan kan han dap ve a, kan ram chin phei chu kan dap kim viau mai. Kan lal fanuah pawh a pang ber a lo ni nen, a khawngaihthlak tak zet a ni, tiin thil awmzia chu an sawi charh charh a. Lal inchhung chu reh thupin Lal chu muang changin a rawn ding chhuak leh a. Umm, ka pasal tha zawm tak tak teh u, tul vang lai tak mai a nih ka hai lo va. Tlangval nena tlan dun nge nia ruk bo lah hriat a ni lo. Mang angin ka nauin a tlangval te rawn tir ta chu nia. Engtin nge maw kan tiang le? An ti hnual deuh ruih a. Pasal tha rual te chu an tho suau mai. Laibata chuan a engamah hma hian, Lawmpa, ka lo zuin siam ange aw, an ti nghal ngawt a. An lalpa pawh lawmin a nui suk suk mai. Pasal tha Kapphunga chuan, Anih chuan Bila leh Laia chu keiman ka zui veng e. Keini chhungkua zawng kan rual a. Harsatna kan nei lo turah ka ngai, a lo tih zawm ve zat bawk a. An vai vai a chhuah vek chu rem lo tih hriain midangte pawh chuan an inhuam thun sawi a. Mahse, Lalpa ber chuan, A tawk khat viau a ni, in inpekna ka lawm e. Pasalṭha Kapphunga te ho chu an liam phawt mai sela, an thu kan lo ngaichang a niang chu, tiin thu chu a khar fel ta. Reilo teah chuan chaw bar felin kawt chhuah lamah Mualherh Valupa leh a hnungzuitu tlangval pahnihte nen kawt chhuah chu an mawi tlang thap mai. Silaiin thawh chhuahpui thei theuh bawk a. An thlamuanpui awm hliah hliah mai a ni. Chutia Zabila te chhuak ta chu mahni ngaihtuahna theuh kawmin an kal mawp mawp a. An khualte lah chuan an han en thin a. An lo ral hriat ngawt ai chuan an la naupan bak a. Sang deuh mai an ti ringawt kha a ni a. Mahse a kianga an han awm chuan a sang satliah ngawt lo tih chu an chiang a. A taksa thawl lai tihrawlin a awh tan mek tawh bawk nen sang satliah ngawt chu ni lo deuh a ni. En mai pawhin thahrui a ngah tawk tih chiang ngawih ngawih a. A thianpa Laibat an tih lah chu lian tha thelh thawlh tak mai niin tawng pawng zuam ngawt chi ni dawn lo tih lah a chiang reng a. Ngawi renga hmalam chu pan mawp mawpin hmeichhe chawhma kal awm vel an kal ngat ngat hnu chuan Pasalṭha Kapphunga chuan, Khaile, i chawl dawn ang u hmiang, ka ma chhe ta e, a rawn tih takah chuan an pawmpui hle mai a. Han ri nak nakin ṭhut hmun ten han rem a, vaibel te la chhuakin an beng nghal mawlh mawlh mai. Pasalṭha Kapphunga chuan Valupa hnenah chuan, Chu, in Lalfanu chuan ngaihzawng mumal a nei hran lo tak tak a maw? Chutiang an bo ngawt mai chu tun hnaia khualtein nei hrim hrim em? Tiin an zawt charh charh a. Valupa pawh chuan, Chu chu ni. Hmelma thil tih ni ngei a ka hriatna chhan chu inleng emaw amah han beisei tu awm hi rinhlelh tu reng reng kan nei lo va, han ti chuai raiin Kaphunga chuan lo buk nghat nghat pah hian van dum pawl ruih mai chu an kawk a. Vanin a khuh phak chin zawng kan dap a nih chuan hlawhtlin hun chu kan nei chek ang. Han ti thum dutin, eng emaw sawia vaibel ten pak zawh chuan thun hmun chu an thawhsan leh ta. Karah zan khat riakin a tuk chuan hu her a ni tawh ang tihah chuan mualpherh kawt chhuah chu an mawi thap tawh mai a. Kawng lakah chuan an lal fanu zawngtu tlangval rual khat an pal chhuak tih mai loh chu kawt chhuah lam chu a lo reh ruih mai. Khawpum mai chuan an ngui deuh hnuai ni hian a lang a. An lal fanu pang ber leh khaw mipui pawn an ngainat rawn mak tak maia a bo chungchang chuan mitin mai chu a deng na hle tia hriat a ni. Zabila chu lungdawhah han ding vang vangin tlangawm dan te chu uluk tak hian an thlir a. Laibata pek chuan, I bo i hlau deuh em ni? Han ti supin Zabila pawh a nui phuh huk mai. Lu lian leh an ti ngawt a. Muang chang khaw chungah chuan lutin Lalmua lam chu an tin zawn a. Valupa hnung maiah chuan Lal inkai ṭham ṭhamin Lalin an luh chuan Zabila chuan kam khat mah cheh ve lo va. Pasalṭha Kaphunga chanah chuan dahin a ngaihtuahna chu vak thui hle mai. Ralin Lalfanu chu la bo ni ta se zawn hmu harsa hle dawnin a hria. Dama hmuh leh beiseina chu a chau ru hle hian a hria a ni. Chutih rualin Lal leh upate kam liama anmahnia rin nan nghah nasat zia chu a chiang em em mai bawk sia. Eng pawh ni se, damin emaw, thin emaw pawh ni se, hlawhchham a kir leh chu a hreh tak zet a ni. Thlen in tura an ruat lam hawi a inzui chhuak ṭham ṭhamin Zabila te ṭhian dun chu khawnbawl min chuan ka lo thleng ange tia hauh bur avangin chu lam pan chuan an peng nghal a. Khawnbawl upa min fanuina zak sen deuh ṭan ṭan chunga a lo chhawnna leh a lo biak vel na erawh Zabila chuan chhana chang a hre leh hauh lo mai a. A ngaihtuahna chu kawm nasa bawk nen, khawkhat nula hmelthain inthup seng lo khawpa an melh hle chung pawhin a ngaihtuahna chuan a lut hauh lo a ni. An lal fanu chu khawilam nge an panpui anga, mihring kut nge huai ho thil ti, khawmu chawi te hi a ni thei mai ngem tih te lo ngaihtuahin Laibatan a rawn kheuh deuh nghek takah zawng a phu zawk mai a. Kan kal nghal dawn em ni? An tih hluai chuan khawnbawl upa min fanu Lianpari chu a insum zo ta lo va, a nui chhuak ta ar ar mai. A ka hupin leika lamah chuan a tlan chhuak ta ngawt mai a. Zabila lah chuan, Tunge kha nula kha? An la ti zui chu. Khawnbawl upa meuh pawh a nui chhuak hawk hawk mai ni. Pasaltha, khatiang khawpa kan buaina in a chiah hneh che nih chuan i hlawhchham ka ring lo tawp mai, a ti ve hial a. Zabila chuan, Ka pu, a mak ka ti khawp mai. Hmelma sul awm ta se in tlangval te chuan an pal bo hneh hle tawh dawn a. Khawmu chawi lo ni ta se. A, a enga pawh chu ni se hei khual a sang a, dai vel hi kan an fang ve reng reng ange. Tiin a ding chhuak ta hluai a. Khawnbawl upa pawh chuan, E, va fang tak teu khai. Tia lo chhang vatin Laibata nena an inzui chhuak chu a thlir vung vung a. Ka mi rin zawng tak a ni, ti an phun supin a vaibel chu a pak par luih luih mai. Tuikhur mualah chuan her liamin Zabila rin lawk ang chi a ni. Hniak chu a pher hian a lo pher veng vung tawh mai a, engmah hmasawnna tur reng a awm lo. Mualah chuang chhuak lehin Lal inchhak tlang chu Zabila chuan an thlir leh vang vang a. A lu thin nar nar hnu chuan ngawi rengin Lal inhnung lam mualah an inzui leh a. Uluk leh chik zetin Lal inhnung lam chu a melh ta daih mai. Zabila khawsazia chu Laibata meuh pawh chuan mak a ti deuh a. A thiana chu a chiang ta lo deuh nge ni a ti hial a. Amah lai bat ala. Tah khan lo awm tawp teh. Hniak dang ka mamawh lo ania. A ti hmuk mai bawk sia. Hmuam dah vel zet chhung a kal tawh ang tih chuan hmasawnna a nei lem lo nge ni. Ni lah chu liam ruai a ni tawh sia. Ti teh ril te pawh a ṭam ta e. Tiin khaw lam pan chuan a kal leh vut lawi sia. Chak zet mai um zuitu Laibata chuan a vuan ding ta nge nge a. Ngawi teh lawmpa, i khawsa zia hi dik tlat lo a ni. Mipa ngai pha lo ang mai ni awm a, han tiin nuih sup pah hian, Ngawi teh, ka pa ngai mah mah zawk a ni. Lalfanu bo thu hla hi a ngaihnawm dawn riavin ka hria. I ngaihtuahna khan hmang ve chin teh. Khawmu chawi bo tih vel ni theiin ka hre lo. Dam a hmuh leh lah ka inring hek lo. Thil kan tih bo reng reng hian chulai chuan ka dah ni tiin ṭan kan khawh tlat ṭhin a. Mahse chulai hmunah chuan a awm ngai lo. Thil ti bo chuan dawt an sawi duh e an lo ti thin a. Ka dah ngei kha mawle tiin kan rinna lai tak hi kan hai kan hai a. A awm lo tih hre reng mai la. Kan haina ngai hi kan hai kan hai tawh mai ni. Mahse kan han hmuh meuh hi chuan kan la kal miah lohna hmunah hian a lo awm daih thin a. Tih pah chuan an ngawi leh datin. Ni ve bawk e. Mahse engmah ka ti bo si lo. Nangin i ti bo em ni? Tiin Laibata chuan a lo zawt let he haw a. Chu zet zawng Zabila nuih bawm hawlh ke tu ni tlat mai. Hei rawh, i thluak ka ti bo mawle. Ka tel lo phei chuan khualah kai reng reng suh ang che. I lian tulh tulh e a tual tual ringawt mai. Tia nui hawk hawkin an thlenin kawt chu an inpal thleng ta. Muangchang lo chuan lut zui nghalin khawnbawl upa min chhungkua te pawh an lo kim thap tawh a. An awm kim takah zawng chhungkaw hung tak an lo ni. Lianpari chuan lo dawng sawngin Zabila pawh chuan hmel pangngai tak nen a be ve thei ta. Zanrian bar fel chuan khawnbawl min fapa tlangval pathum ngawt te nen chuan vaibel an pak talh talh a. An lal fanun zawn nasat tawh zia leh thenawm khawnga lai an tlawh tawh thu te, a beidawn thlak zia te chu an rikpui hlut mai. Naktuk hi an i sarihna tur a ni tawh a, a mualpho thlakin a zahthlak dawn hle in ka hria. Han ti bal bal hlawmin. Nangni tlawmngai ni rawn kal thei hlauh maia kan lawmna sang asin, tih pahin an rinzia te chu an han sawi zui a. Zabila te pawh chuan uluk tak maia beng lo dawiin a rilru chuan arbo a zawng nasa ve viau mai a. Thil ni thei awm leh ni thei lo tura rin te chu lo rem khawmin A pa chu ngai vawng vawng mai. Ka pa ni se engtin nge hma lak ang le? Ti a han ngaihtuah vang vangin a pa dah chung nun em em chhan chu a pa finna hi zamuang mite ah phak reng an awm lo tih hi a chiang em mai a. A tak takah chuan helna chawk chhuak ta se an khua pawh an buai map dawn a ni tih a hmu vek a. Khawnbawl upa min meuh pawh dah chung nung tak siin a duh duhna chawk kawi thei mai a. An lalpa pawh hian a thu lakna hnar berah a neih tawh dan te an ngaihtuahin upa Zabuka zawng pan a mai lo tak a nih zia lang chiang bawk a ni. Zan lamah pawh chuan Zabila te chu an inngahna inah chuan tap belin an thu khar reng a, han vah chhuah leh nula han rim vel pawh an tum lem lo niin a lang. Chutih laiin Lianpari te unau pawh an be em em chuang hlei lo. Lenglen ar chu a khuang ta al al mai. Tlangval Lalfanu zawng beidawng, khawchhung awm ang ang te chu rawn chuang kaiin Zabil a lo thu run mai chu an melh zak zak hlawm a. Lianpari chuan Zabila chu tunge nih sawi tha hriat avangin, Ani hi Pasaltha Zabila nih hi. Kan Lalten an va ṭah ang khan hei zanriah bar hmanin an lo thleng a, an ti zung zung a. Ani maw, khualkai Pasaltha meuh nena run khat an lawi za chu a nuam hle mai a, tia Zabila chu rawn be bawrh bawrh hlawmin an ri leh luh hlawm a. Zabila pawh chuan nui sang chung a lo chhawn let hlawmin vaibel chu an pak talh talh a. Nakinah zawng an rawn luh tir atang reng a, tap lam rawn pan nghal tum ngawt tu khawnbawl upa fa Laibela chuan a thutna pual bik lo awh hmak tu Zabila chu a ngaih theih lohna a rawn ti lang ta. Lam hla taka mi kan lalte chuan pasal tha tiin an pun ve bawk cheu chu nia. Tap zawl atang ringawt chuan kan lal fanu zawn hmuh chu a va har awm em? A ti khauh mai a. Inchhung boruak chu a reh nghal duk mai. An tawngka lai pawh tawp nghalin Zabila chu an en thap a. Chutah muang fan raih hian Zabila chuan, A zawng kual chiam te pawhin a inhmuh zawh loh chu keini tehlul hian engtin nge maw kan hmuh bik ang le? Min ngai ropui mah mah a ni. A awmna te hi i lo hre ru khiau zawk lo maw? Tiin chiang zet chuan an melh ta le. Han nui lui deuh sakin Zabela chu an ang zuau zuau a. Chhan ngaihna reng reng a hre ta lo. Lianpari chuan, Awi kei zawng thian Saimawi chu ka van lainat tak em? A dam hian ka la ring a ni. Khaw emaw chuan thlabar taka awm ka ring. Kha leh chen kan inzui a, ngaihzawng emaw, a mipa duhzawng pawh hi ka kiangah tak ngial pawh hian a sawi ngai lo. Ka lainat e mai, tiin a mittui chu tla dawn ta mai a. An boruak chu a pangngai hlei thei tawh lo. Zabila lah tapkila chuan a thu tawm kuk mai nen, a hmel hmai chu a la naupang bawk sia. Han en mai chuan zuamawm tak hian a lang lah tak a. Milu 2 khat an khai dek dek a, pasal tha nihna hi khaw dang lal te hian an pe mai zel chu nih dawn hi a. Laibela chuan han ti leh khavin, Lianpari nula upa lo tak mai leh ngaihtuah thui vak lo chuan a ning ta deuh nge ni? A mak u lai, milu pakhat pawh i la khai ve loh kha. Titi dang i vawrhpui theih hlek loh chu le, a ti ta fawk mai. Chu zet zawng mupuia ka ang dawt a ni. Laibela pawh a ngawi hmak tawh mai a. Thu tum vuau chung chuan thim lam hawina in hum ruh teuh mai. A mitthla chuan an buan chak fuih pawrh nuam zet mai Zakhira chu a lang rauh rauh a. Zabila chu dim baksak lo vawrh tir a chak khawp mai. Tin, an thlek vel thin a. Amah ngei pawh chuan Zabila chu a huphurh bik reng reng lo. Lenghawn a rawn khuan al al takah zawng Zawlbuk lam pan tur chuan tho chhuak phak phakin Lianpari chuan thlah liam turin a thut hmun a thawhsan a. Laibela te thian ho chhuak tur mitmeng chuan a ngaih a ti tha lo kher mai. Zabila Zawlbuk kai ve tuma insiam mek chu pan hnaiin, Bila, Zawlbuk chu kai ve lo mai teh. Min beisei awl lo tua khan rilru ver ther tak a pu ni. Ka ten teh mai nia. Han ti leh tawngin Zabila erawh chu a lo nui suk duh chauh a. E, Pari, min ngaihtuah mah ta che. Tap chhak zawla sakei cho chi hi awm ve nia. Thlamuang tak khan lo awm rawh, tiin a chhuk melh run mai a. I hmel tha khawp mai, han tih sup pah chuan inher vutin a chhuak nghal a. Chutih lai chuan Laibata pawh rawn thleng thla ve tawhin Zawlbuk chu an pan dun ta. Zawlbuk an panna kawngah chuan Zabila chuan Lianpari te inleng nena an thu hla chungchang chu a lo hrilh mawlh mawlh a. Laibata kiangah chuan Khualbuan min neihpui ngei ka ring a, nang chu lo inrawlh lo law law la chang. Milu 2 khat ka khai avanga pasal tha nihna pek ka nih loh zia hi hmuh tir ka duh a ni. A ti ram ta hmak mai. Tum nei rana Zawlbuk lam chu panin tlangval awm ang ang chu an lo kim viau tawh a. Valupa chuan pasal tha Zabila te chu lo dawng sawng vatin lam thui tham tak mai rawn zawn nia. Hna hau tak zet mai thawh tur an nei bawk si a, zanin chu khualbuan i nei lo mai ang u hmiang. An tih lang lang chuan Valupa thu zawmin an ngawi tlang mai turah an ngai a. Mahse, khawnbawl upa fa chapo em em mai lai bela chuan, Ngawi teh u, chutianga kan Zawlbuk dan pal zam ngawt mai chu thil thiang pawh va ni suh. Khualkai pasal tha chauhna tham em zin kawng an zawh hlein em le? Hei, kan buan chak la awm a. Kan pasaltha ropui che vel chu hmuh ve te pawh chak awm a. Eng ang chiah nge ni tih te pawh i lo en chhin ang u hmiang. A rawn ti ve tlat mai a. Valupa chuan, Laibel, tia chhana tum lai tak chuan Zabila chu rawn ding chhuak ta. Inthup deuh nana kal kun deuh khun khun thin kha a nia. Mahse, buan tual a rawn mawi meuh chuan a sang satliah ngawt lo tih chu a chiang ta. Buan chak Zakhira pawh chu nasa taka fuih lawk a ni bawk a, phur tak chuan a rawn ding chhuak ve bawk a. Valupa pian chianga pawh an buan chak leh khawnbawl fapa Laibela te khawsazia hmuh chuan a lawm lo khawp mai. Inthlahrung ruang reng tak chunga Zabila chuan enin Zabila chuan awmze nei tak hian a lo siai sup mai a. Valupa pawh chuan Zabila rilru tur chu a man thiam nghal a. An khual pasal tha chu a lawm vak lo tih a hria a ni. Chaw tak ro ti rilru nauh nauh chung hian a ni le aw, ka thu pawh ngaichang lek lova ke pen in duh a hnu tiin buantual mawi mek Zabila te tan chuan hmun chu an an kian zau deuh a. Pasalṭha Zabila pawh tun tum zet zawng fiamthu thawh hun a ni lo tia chiang a, thapui thaw tum a ni tih hriat tak hian a inring nghal ṭah mai. Buan chak Zakhira nen chuan indawm chatin Valupa in khai le a tih rual chuan Zakhira chuan thapui thawh nghal phutin Zabila chu chawi lawp pa bang den nana hman tum tih hriat tak hian rawl chhuah ṭhat ṭhat chuan an ṭang a. A hma lo chhuak tawh thin te anga kang leh lawp tura ngaih laiin a theih tawp a an chawi hnu pawh chuan Zabila ke chuan Zawlbuk chhuat a la rap tlat mai. Chutah Thapui chuan beih leh ngat ngat lai chuan nui kar kar thawm a rawn chhuak ta. Chu thawm chu tu dang ni lovin Laiba ta a ni tlat mai. Thiana, duh tawk teh. I mualpho thui hma khan tiin a vaibel chu an pak khu hlat hlat a. Zakhira tlawm laiin Zabila phawi ngei tuma tan an khawh tak tak mai zawng a rawl a ringin a vawih tuar tuar mai a. Pasaltha Zabila pawh a nghing ve lawih lawih mai. Chutih laiin Zakhira chu a thapui zawng zawng chu a ni bawk a. A hah hman hle ni tur a ni. Chutah tang tha leh tura a than thlah zauh chu le. Zabila chuan tunge nih a rawn lantir ve ta. Mual pherh buan chak Zakhira chuan tan a khawh ve ta lo emaw tih mai turin a phawi kang nawlh mai. Nghat leh mai duh lo chuan an vir kual pui a. Chawi sang tial tialin thawk leh khatah an khawnbawl fapa Laibela te awmkhawmna lamah chuan a theh phei ta. Zakhira chu phar phei lawpin a ban vai chuan Laibela hnar chu a vai ri chauh mai a, a thi nghal zawih zawih mai. Pathum lai mai chu a delh thlu bawk nen an ri nuaih nuaih mai a. Chutah Zabila chuan hmel danglam pu chuang hauh lo hian an pan hnaiin, Ekhai aw ka tih palh, ka rin aiin a lo zang daih lawm mawle. Kan ti tha leh dawn em ni? A thawh hnihna chuan min phawi ve tawh ngei ngeiin ka ring. Inthiam loh hmel zet chuan an ti a. Chutah zet zawng buan chak Zakhira meuh pawh a meng khup zul zul tawh mai a. Pasal tha ka duh tawk e. Rawn ti tham tuakin Zabila pawh chuan a hawisan ta. Laibela han melh rulh pah chuan, Nang pawh khan min buan khai chak viau ni lawm ni? Nge nia milu 2 khat khai mai mai vanga pasal tha tia chhiar ka nih leh nih loh chu i fiah kher duh zawk han ti deuh kherin a hnar thi hup deuh tut tut chung hian chhan pawh chhang lovin Laibela chu a tho vut a. Bawhbel chu bawh liamin in lam pan chuan a kal ta nul nul mai. A hnar chu a thi duh em em mai leh nghal a, an chhia chu a phuh chhuak mawlh mawlh ringawt mai ni. Thinrim tau deuh sawk sawk chunga leihka chu kai ni bawk a, a thawmah chuan a pa leh unaute ho pawh an lo tho hak mai a. Mei enga Laibela hmel hmai an han hmu chiang zet zawng. Eng thil nge ni ta, tawh sual i tawk em ni? Tiin an lo ri chel chul mai a. Laibela lah chuan rum zet a an melh pah hian, Lo bengchheng chiam su, a an ti hluk a. Thawm chu an reh leh deuhin, a farnute chuan puan an pek hmanga a hnar thi chu hnawh tut pah chuan a thu tum vuau tawh mai a. A mizia hre chiangtu a chhungte chuan an nghak thap mai. Nakin deuhah zawng Laibela hnar thi pawh a ziaawm ta deuh a. Vaibel chuan pak tual tualin muang chang hian a rawn dak chhuak a. Lianpar, ka la khawih che khawp ang che. An khual tlangval thlavang ka ha ve te an ti vel khang lang a. Tih zawng sawiin a ngawi leh vung vung a. Reife hnuah zawng Zabilan buan dan leh engmah ti thei lo a siam an tumna lama an chet fuh loh dan te chu a sawi ta. A pa chuan, A va hahthlak thin tak em? A engatia khatiang ang mihring te lo cho ngawt mai ni? Hneh mi pawh nih loh kha. Zanin zawng Zawlbuk lam chu pan tawh lo law law mai rawh. Dawh theihna te i tlachham lutuk reng reng mai. Kan Lal fanu zawng hmu la Lalmak pai ni mai dawn alawm. Kan Lalpa mang ang hian a hmutu piang kut a hlan a hreh lo a nia. Chutiang tur chuan ka hmin tan mek bawk a. Chuvang a nia dawh hram hram rawh ka ti ni. Tiin mipa titi chu an vawrh tan ta. Zanlai ar khuan mek lai pawh chuan an la titi tui khawp mai. Zawlbuk lam erawh Zakhira te ho chu an ngawi ran tawh mai a. Reilo teah chuan Zabila te chu an muhil zui mai bawk nen Zakhira te ho pawh an chhing zui ve ta. Chutih laiin Zabila chu a ngaihtuahna kawmin a muhil der mai mai a ni. Reilo teah chuan pawn lamah chhuakin Vaibel a zu hlat hlat a. Kawl en det det chuan tho chhuak leh tawhin chin zawng a chhing ve sek a. A thlen in lam chu a pan nal nal mai. Lianpari pawh lo tho chhuak ve tawhin, Titeh Parte ka zui ngat ang che, tiin tuikhur kawng lamah chuan an inzui liam ta. Pari lah chuan nuam hi a lo ti em em mai a. Titi siam siamin tuikhur an thlen meuh chuan Midang an khalh vek a ni tih hriat tak hian tui chu a lo la tling fim pam mai a. An tuikhur atanga luangliam te chuan per chhak chhakin tui thal pah chuan Zabila pawh chuan a zawh duh tak chu a zawt tan ta. Lalfanu nena an inkawp chawt zia leh mak tak maia a thirin miah loh thu te, ngaihzawng reng a neih loh thu leh a hmelthat zia leh duam zia te chu han sawi siam siamin Midang mit hmuh a insum thei em em. A thiannu ngai avanga zantin mai tap ru karh karh thin Lianpari chu a insum zo ta lo va. Chhuak deuh mai chuan an tapin Zabila chuan a hnaih vat a. Khaih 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 Parte, lungngai mah ta che. I thiannu chu ka zawng hmu ngei ang tih ka tiam a che. Tia darah chuan an beng thak thakin Midang thawm a rawn awm takah chuan Zabila chu rang takin ko lamah chuan a put chho va. Pengah ka lo nghak ang che, tiin a pil bo nghal a. In an thlen hnu chuan tualah Lianpari te thing chu ek zuiin Lalfanu zawng tura phek chhuak pawh ang lo. Tukṭhuan te an bar leh te tein an ṭhian dun chuan an inak chhuak zui ta. Zabila kal ding nul nul chu Laibata chuan mak tih hmel zet hian a en a. A awmna hre sang hri mai kal vawk vawk mai le, tiin ding meuh chuan an thlek a. Lo kal mai mai teh, ka hre sa lawm mawle. Sakhi sa ka ei chak a nia. Kan khua atang khan an lal fanuamna hi ka hre lawk vek tawh, tia lo chhan chuan Laibata chuan a hnung zangah sadai ek chuan an vawm zawt a. Daw daw lo mai teh, tukin khan i keu em? Han ti zui zatin Zabila chu a ner nui nui a. Aw, a va hahthlak tak em, keuh lam a ni lo. Thuchiang hre turin alawm ka kalpui le. Nang anga rawp leh bawh huam huam chi ka ni lo ve, tiin a lo nui put put a. I keuh awm em ai a, Tlang nuam i per kaipui chiang lutuk. I pasal tha nihna hi i hmang thiam dawn riau mai. Kan innghahna nula ber lah khan a melh seki nasa mai si che a. Engmah hi ka hai bik lo ni aw, tiin a la dawp chang chang mai a. Chutih lai chuan Zabila chuan inherpui thutin khaw lam chun hawi leh ta daih mai. A thianpa khawsazia chu enin Laibata chu a ngawi ta hmak mai a. Thawm dim theiang bera Zabila chu zui dan danin Zabila chu a rawn nui chhuak ta huk mai. A enge maw khatia thawm i dim teh vak le? Keimah min veh te pawi ang dawn alawm le? A rawn ti ta a. Ten awm lutuk mai. Tia Laibata chuan a silai chuan an tin zuau zuauin Min lo hmutu awm se ka chhe awm ang e, tiin amah zawk chu rawn nui ta huk mai a. Ngawi teh, Vaibel te hi i pak teh ang. Nang hi hun khawh ral nei zawng mai mai niin ka hria, tiin vaihlo chu beng ta mawlh mawlh a. Chhun vanglai vel a ni tawh ang tihah chuan Zabila chuan, Lawmpa, ka rin hi sual lo a nih chuan Lalfanu hi a la dam ka ring a ni, tiin a hmel chu a thutak hle tawh mai a. Lalmak pa ni chak em? Ti an zawt leh riin Laibata chu a ngawi vung vung mai. Ngawi teh, tukṭhuan ei lai khan kan inngahna pa khan a sawi tak asin. Ah, kei zawng ka chak lo ve. Lalmak pa ni ta ila, an khuate hian pem a ngai palh ange. Kha fanu hlir kut rang hnih zat lawih a nei nia. Ka pem san che chuan i lung a leng lutuk dawn asin. Chutih rualin lo la dam hram se chu ka ti khawp mai. Tiin Vaibel chu an pak hlat hlat a. Zabila pawh chuan a thianpa chu melh rulin a nui vur vur mai. Hmeichhia chu ni la ka nei duh mai thei che ni. An ti leh kher chu Laibata check chuan a mil ta lo. A rang lutuk chuan Zabila chu bawh pheiin, Chutah zet zawng, a sa a sa bat khaw lo, tho teh tho teh, tiin an ri ta teng tung mai a. An an din chhuah chuan an vaibel pak lai chu an dul bawr velah chuan buaiin an inbeng fai nawk nawk mai. Chutah in en he hawiin an an nui dun leh ri a. An khawsazia chu lo hmutu awm ngat se zawng. He mite pahnih hi an pa ngai zan lo a ni an ti ang chu. Ni her tan ta tih chuan Zabila chuan, Khai aw, che tan ang aw, tia hma hruaiin Lalin hnung lam kham lawn harsa lutuk lem loah chuan an lawn dun ta zawt zawt mai a. A zawl nuam chin thlengin helai te chu Lalin hnung mual kha ni mai lawm ni? Lawn vak ngai loin a pan theih reng sia. Tiin Laibata chu an phun nai nai a. Zabila chuan, Khaile tia an chung lam chuan melhin a lawn pui leh a. Chutah tlangzawlah chuan an tei kual thuak thuakin, Thawm dim tawh rawh aw, tih pah chuan kawng siam ruk tih hriat zet mai hnuthup ve nin nian awmna chu an zawh ta. Chil chhak phak awm vel an kal tawh ang tihah chuan Zabila chuan, Ka ring sual lo ve, tih sup pah chuan a tawlh hian a tawlh ta hriau hriau a. Laibata lah chuan, I uan leh vaih chuan aw i chak lo nasa ang, a lo la ti bal bal a. Chutih lai tak chuan an hma lam atang hian eng emawni thil uih hing nghur mai hi rawn chhuak a, Zabila pawh a ner sawk sawk tawh mai ni. Chutah uluk zet mai chuan an biin mihring reng hmuh tur an awm lo. Chutah Zabila chuan, Sawtah sawn Lal fanu chu awm ngei ang, tia phun sup chung chuan a pan hnai leh nghal a. Silai chu hman mai theih tura lek kawh chung zelin thil rimchhia pawh a zual sauh mai. Chutah leh an hma lawkah chuan a kut leh ke phuar sak tlat chung leh a ka hnawh sak chungin hmeichhe pakhat hi a lo tlu ngat a. Zunram thiar vel chuan kalsawn thei hek lo le. A awmna hmun rim nat dan chu sawiin a siak lo. Thawm a hre ta aniang rang tak hian a rawn dak chhuak a. Pitar tawp leh bal em em ni hian a lang a. Chu hmeichhe rawn hawi chhuak chuan Zabila te hmuh chuan mak tiin a meng kawk kawk a. A chhan pawh amah mantute leh eitur pe rawn kal te chuan hmai an tuam tlat thin a. Chutih lai chuan Zabila chuan a kut pahnih phar chunga an hnaihin, Hlauhawm kan ni lo a nia, nangmah chhan him tur leh chhan chhuak tur che lo kal kan ni, tia nelawm tak chuan a ka hnawhna chu an la sawn dawn a. Au reng reng suang che, i zalenna tur i ti ping thei a nia. Tin, nangmah mantu ho kan rek thei dawn lo bawk a. He thil hi inphiarukna tenawm tak a ni. Han ti leh te tein Lal fanu pawh a lo bu nghat nghat mai. Amah rawn hnaihtute chu tute tak niang maw tih chu a lo ngaihtuah ve rauh rauh a. A ka hnawh nan an phelh sak chuan tuisik te an intirin Zabila chuan a kut phuarna te chu an phelh sak a. Chutah chawfun chuan hretin a bar tir a. Hmanhmawh miah lo khan aw, tiin Zabila chuan a ruahmanna chu a sawi mawlh mawlh a. Tun atang chuan engmah hlau tawh suang che. Nangmah hmu phakah kan awm tawh dawn a, kan thu i awih phawt mai rawh. Misual leh pamham te chu kan rek chhuak dawn a ni. Min lo nghak hret la rei a ngai tawh lovang. Han ti thum dat datin Lal fanu pawh chuan hrethiam tak hian a lu lo bu nghat nghat a. A tawpah zawng, A nih leh tute ngei ni? a ti ta khauh mai. Keini hi Zamuang tlangval Zabila leh Laibata te kan ni e. An tih chuan Lal fanu mitmeng chu rawn inthlakin, I hming hi ka lam thin asin. Ka la hmu miah lo che a. Mahse min chhan chhuak tur hian ka ring ve tawp che a ni. Khuanu hnenah ka dil thin a, Pasal tha Zabila rawn ti rawh tiin ka dil thin. Hetia min hrengtute i inhre tawh em? Tiin an zawt zui zat a. Hre maithei, mahse ka la chiang lo. Chu vang tak chuan a nia kan la hruai haw ngawt theih loh che ni. A hmutu piang che chuan an neih theih tur thu i pa mang angin a au chhuahpui tep tawh a. Chumi hunah tak chuan nangmah thurutu hmel chu i hmu vat dawn a ni. I rin loh deuh pawh ni maithei, tia nui sang chungin Vaibel te hi pak ve duh em? tiin Laibata chuan Vaibel chu a rawn pe a. Ani pawh chuan nui var var chunga lo banin a lo pak ve mai bawk a. Behliang mun hun vel a niang tih chuan Zabila te thian dun chu uluk taka Lalfanu chu thu chaiin an kir leh ta. An hnute chu thup bawkin an fimkhur khawp mai. Tunah chuan Lalfanu bo atangin ni sarih zet a liam ta. An lalmang ang chu khawnbawl Zakila chuan a nawr thiam mai bakah Midangte pawh chuan an lo tui hnih ta bawk nen, hlawhchham a rawn kir leh te pawh chu an phur thar leh ta. A ruang tal hmutu tan pawh sechal an tiam ta tlat mai. Nungdama hmutu phei chu Lalmakpa nih theihna a ni ta. Lalmakpa nih inbeiseina lian tak nen chuan an phe leh ta suau suau a. A zana zana thawk chhuak rum rum te pawh an awm nual a ni. Chutih laiin Zabila te thian dun pawh Faisa nen chuan inak chhuakin, chutih laiin Pasaltha kap phung erawh Zabila chuan uluk takin thu a cha. Khuaah chuan lo awm tlatin Lalin chu a kai ve deuh reng a. Nian liam leh meuh chuan phur sosang zual te chu hlawhchham leh beidawngin an rawn kir leh tan ta. Thimhlim unau hmel haih vel a ni tawh ang tihah chuan Kapphunga chuan, Ti teh Lalpa i vak harh mai mai teh ang. I hmel hmuh hahthlak em ai. Kan pasal tha te kha hlawhchhamin a rawn kir hauh lo vang. Ti rawh ka vah harh pui ang che. Tiin a sawm ta mauh mai a. Lalpa pawh chuan mak a ti lek lek zawk a. A ni ngawt teh tak e a, tia Lalnuin a lo nawr ve takah zawng. Lalpa pawh chuan tho ṭuih ṭuihin Kapphunga nen chuan an inzui chhuak ta a. I he lovin tlangau pawh chuan a zui ve hnak hnak a. Khawdung chu an suar tluan a ni ber mai e. Meichher nena chhuak an ni bawk a, an lal lo hmutute chuan tih theih nei si lo hian an lal chu lainat tak hian an lo en vawng vawng a. Lungdawn thlen chuan an chawl muang detin Pasaltha Kapphunga chuan tlangau chu an hui hnai a. Lenglen ar a la khuang lo va, Tikhan kir vang vang ta la, Lalin kawngkhar kha khar phui hmak ang cheu. Kan rawn kir har deuh a nih pawhin lo mang ang reng reng su, tih zawng chain tlangau chu tir a. Chutah Pasaltha Kapphunga chuan, Ti rawh le, Lalpa, kan mitenawm ho thil tih chu inthlir dawn ang hmiang. Mihring hi zawng kan puan sin phenah hian thil tam tak a inphum thin tih chu i hriat vek tawh kha. I thluak tih nu but lo la. Hei erawh i fanu hi him damin a la awm tih i hre dawn nia. Tenawm taka ruk chhuah niin i mark pahnih chak an awm tlat mai a, tih pah chuan an nui sukin meichher timitin a liampui ta thuai a. Pasaltha kap phung a ring em em tu Lalpa pawh chuan zui mawp mawpin a fanu hmu tura inngai a phur lutuk chu a lainat awm zawk a ni. A beisei lo lutuk maiin a inchhak tlang chu ngawi reng chuan an pan ta a. Thla eng ringa kal an ni bawk a, lenglen ar a khuang tawh tih chuan tlang chhip zawl chu an thleng a. Kaphunga chuan kual that thatin Zabila te liamna lai chu reilo teah chuan a hmu nghal a. Chutah chuan lal chu kai liamin reilo teah chuan Laibata chuan a lo hmuak a. Lalpa ber chu a fanu hmaah chuan an hruai ta a ni. Lalin a fanu tlum ber an hmu zet zawng a inthunun zo lo thelh chu a ni. A fanu tawp leh rimchhiatna lampang reng a ngaihtuah tawh lo. Kuah thlawpin a fanu pawh a lo tap hlawp hlawp a. Zabila chuan, E, Lalpa, dawhtheih kan zir leh hlek a ngai dawn a. Lawmpa, hniak thar lam kha an thup la. Heti lamah hian kan miawk hrawl ho chu i lo nghak ang hmiang. Amaherawh chu Lalpa, an hmel i hmu nih pawhin kan reh chat theih nan i lo insum chang chang dawn nia. Kan hruai tel kher chhan che pawh thu hretu tan kan mamawh tlat che a. A, engpawh ni se i tawng ri tawh lo teng u. Tiin thut hmun chu an rem ta sauh sauh mai a. Chutih lai chuan khawnbawl te chu lal inkai tumin Lalmual an thlen chuan Lal in chun han thlek a. E khai, chhungkua awm rin duh zawk a ni maw? Tiin in lam pan chuan an ṭin leh a. Lalnu leh fate erawh chu phun sap sapin Tlangau pa ho chuan tap an kil far mai a. Tlangau chu an thlamuanpui teh chiam lo ni tur a ni. An mit an khap fak fak mai. Chutih lai chuan lenghaw ar a khuang ta thliai thliai a. Zabila chuan, Umm, vaibel pawh kha pak tawh lo ang aw, ti an phun supin an vaibel pawh chu an ti hlum vek a. Khawchhung lam phei chu a reh duk tawh a ni. Zabila te ho erawh chu an la meng fiah tlang viau mai a. Chule, an rawn hnai ta e, tia Zabila chuan phun leh sapin meichher eng chu a rawn lang ta. Reilo teah chuan meichher eng pawh rawn lang chiangin an hma rawn hruaitu lalin an hmu zet zawng. Lo hrilh lawk nasa teh mahse insum har a ti hle mai. Zabila chuan lo dawm chatin Kaphunga chuan a ka lo hup thung a. A chho suh Lalpa. A beng bul an tih sap takah zawng Lalpawhin thlah dul leh vatin chung ho chu uluk zet hian a lo en a. Tunah chuan an hmel pawh rawn lang kim ta. Chutih laia Lalpa hmel put hmang chu a khawngaihthlak zawk a ni. Silai chu hum ngat se zawng an thal chiang khawp ang le. Ekhai, tikhan hemi then chu a lo tawp leh ta. Tunlai chu hun ka neih meuh lo vangin zantir lamah te chhir a ngai thin a, engemaw tia thawm ri va lo tam deuh nih pawhin kan inhrethiam hram hram a niang chu.